Isua nen vawiin zirlai ngai thla tu te in vawiin arong kan bol lali so Krista mingin chebei le vek ule tun tuma kan ngai thlak tur chu ral le tur khawvel ti thu pui mangin pathian thu kan ngai thau le don ani zohana thun khat pung ni chang som pasari kan chiar chuan khawvel hi achak na te chopin aboral me gani pathian tu song te tui ro chu kum khoin om rangang ti kan mu ni khawvel hi ala chevek don ani ti chu ringlo mi te pon he khawvel thil thleng atang hian an ria keini ring tu te tan ngat phei chuan khawvel hi ala chele vek don ti kan ria ani mailo khawvel akan ral vek hun hi athleng trap to zo kani kan ria ring tu ra chu heng kanin le lo in moi le nal tak tak te hi ala kang se fai vek dona he khawvel thil kanin nga na kan lo ma chuan thin le kan lo chapo pui thin te hi ala se fai vek dona ni ma se han ngai to te khawvel ti siat veka om tur chu kan ril ru hian asung tu phalo ni nikin ni khawvel top na ni Isua Krista lo kal le na ni chu kan soi mai ni lo alo thleng tak tak don nu naw ve tu chuan anaw ve chu awai ngut to a chu naw lo piang tur chhar tura kan kutte fai taka kan lo ti thiang hlim a hun ta ni hanin ngai to te tu nai thil boi pui khan chatuan ram a hroi thleng don chem tuna kan ngai tu angot hi ni don lo chu mini chu lo thleng dona alo thlen huna chuan tuna kan thil boi pui thin wanga chatuan nun i chan tur chu poi iti don lu tuka thil hote ani don sia tuna atlai ma nge hian Krista ipana isualte isim angai ni tuna zong du lovin inun chu Krista ne nama tui ha lo ma se engtik niam chuan Isua hi ilamomo dona ma se itlai dona ni amasa bungriat changsom pakhata tanga kan chiar chuan ngai te u ni te chu lo thleng me ka ni chung ni ate chuan rama chuan tram katiranga chu tram na ni lovin tui tram na ni heklovin lalpa thu hria ta tram na jok chu lalpa thu chung turin kil tinan tlananga an mulawang chu mini a chuan nula le tlangwal thalai te me po tui halin an thidangang atini tuna tui halna po nei lovin yomani mai thei iduang angin i lo tal vel po ni mai thei tuna i che chuak lo ni chuan i tui ala hal don pathian i le zong don itlai don ani enge sim turi nei sim thei mi lo thil thalo ti nem sim i tum mi lo ni thei tin sim i tuma i thei lo em i tum tak tak lo ni mai chu ni lo thlen huna chuan i lo sim thei don lu tu sim i tum to don ma se i lai thung to don bokani Christian ini na hian a chan him don lo chi a pathian faka Isaya ilama wang hian him ngot don lo pathian nung zui tu dik tak ini angai chu wangin ngai thatu du tak Krista lo thangla khawvel thil zong chu kangral fai vek don ral le tura hian irin ngat lo la lalpa a rin ngat zo kang che lali so chuan min mangai chuan ka thu pek ten zomang atia Isua mangai tu te chuan a thu pek ten zom don ti na ni lal reng chuan thu pek an chu thina chu lalatan min apomani chuan a thu pek chu an zom don ti na ni chandam tu po hianin thu pek aron chu a chu chandam tu chu lalatan i pomani chuan a thu pek te i zom lo thei lo ni chu wang chuan tuna hian idam na om chun chu he khawvel thil nelevin pathian thu om hi idam na jok tor chu ni don ani chu wangin pathian tu song ti a ama mangai tu te chu kum kho in anung reng dona he lei nge hi kan pathian hian asiam thar le vek dona chuta chuan kum kho in lalpa nen an cheng don to don ani Isua nen vawiin zirlai lo ngai thla tu zong te in vawiin hun man nuam ni le nuam vek ule